sawi turin ka ngaihtuah tak chu vitamin D chungchang hi a nia. Vitamin D hi tun hma khan kan lo hrethiam, ka lo hre ngai miah lo a i ti mai ang, eng nge a pawimawhna hi. Kum nga liam ta kum kum riat vel ni tawh ang chumi ah chuanin vitamin D i tla cham a nih hi i vitamin D hniam lutuk a tia ka doctor khanin vitamin D supplement ei tur khan min ti a chuan i khat atang khan eng nge ni a ka lo ka hrethiam chho ve a tin mahni ah whatsapp group ah walk a pawimawh zia te leh i darkar khat darkar chanve walk in depression te a ti reh thei tih khang tiang vel an sawi Khami ka chhiar atang khan ka rilruah khan hemi vitamin D pawimawhna hi sawi tha in ka hria a, a a detail in ka sawi lo anga mahse engin a nge ni vitamin D hi kan in check khat pawl tak a ni maithei a doctor hnenah pawh hianin ih min check sak rawh tih kher lo hi chuan min check mang lo a, Hman tun kum pawh khanin ka doctor hnenah khanin ka vitamin D hi kan tla kan kan check har tawh e, kan check khat tawh e mai i check ang kan tia min check a, lo hniam leh ngei a tunah pawh hianin vitamin D supplement ka ei leh ngai dawn a. Umm e mithiam tena an an lo zirnaah chuanin Americans ah puitling ah hianin 40% za a sawmli hi ih vitamin deficiency nei kan ni an tia ni. Vitamin tlachham, D tlachham kan kan ni e an tia. Enga ti nge chhan ni ang le? Ti an ti a, kan ngaihtuah chuanin kan khawvel te a lo changkang a, inchhungah hna kan thawk deuh tlangpui a, ih pawn ni nisa te kan dawng tlem em em a, ih a bik takin darkar 12 thawk ho phei chu zing dar zing chhuna thawk pawh phei chu zing dar sarih an lut an hna an lut a, dar sarih an chhuak leh a, ni khan A lo la chhuak hman lo a, an chhuah leh chuan ni lo tla leh hman tih ang vel te kha a nia. Tin, winter ah ni a lo, ni a rei loh hun phei chuanin hengi depression te hi a tam an tih an tih thin hi maw? A chhan eng nge niang an tih an ngaihtuah chuanin vitamin D ni atanga ni kan hmuh tlem lutuk avangin vitamin D kan taksa in a siam tam tawk lo chutah chuanin heng depression te hi kan neih theih phah an tia ni. Ih vitamin D hi Eh, sunshine vitamin tih te pawn an ko bawk a ni. Kan tlakchham hian engtin nge symptoms hrang hrang a nei a, ih, mahse a symptoms te hi natna dang nen a in ang deuh vek tho a, chuvang chuanin ih, engtin nge kan hriat thei ang tih kha, ih, hei chu vitamin D a nih ngei hi a tih theih chuang lo, mahse heng symptom chi hrang hrang ah 15 vel ka rawn list a tah chuan chungte kan neih chuanin vitamin D in check hi a A pawi lo a ni tih kha kan sawi duh a. Pakhatna chuanin hei muscle aches ah taksana tihrawlna kan tih ang te, chuan ruhna bone painful bones te, chuan chauh ngawih ngawih hei eng nge chauhna chhan hriat loh a ka fan chau em em eng a ti nge le keimah ka ni lo tih ang te kan neih thin kha maw kha tih ang te chuanin tunah exercise te kan lo la thin a mahse Tun hma kan tih theih ang kha awlsam te kan tih theih ang a, kan tih theih loh thut leh ih hi chu ka ti thei ta miah lo, endurance lo hniam ta te hang tia tin tin low moods umm seasonal affective disorder te an ti bawk a, ka nizina kan sawi ang khanin winter laia depression tam te ih mood that loh deuh hlek engatinge ka mood hi Hei mihring chu eng emaw hna kan thawh loh a, inchhunga kan awm reng te pawn kan mood te a lo that loh thin hi maw? Heng te pawh hi ih vitamin D kan lo tlak cham vang te pawh a ni thei a, tin pakhat an sawi leh chu lu ringawt eng nge thlan vak vak hi an ti. Taksa dang thlan te chu a pawi chuang lo mahse lu chauh lu atanga thlan chhuak vak ang te hi heng tiang te hi ih ah Vitamin D tlak cham vang a ni e tia sam tla nasa te hmeichhia te chu kan sam a tla nasa kan kan ka sam a tla nasa lutuk a kan ti vek in ka ring a mahse engin vitamin D tlak cham vang pawh kha a lo ni thei a thil dang chu thil dang pawh a ni thei tho mahse vitamin D pawh kha a ni thei a ni tih kha hria ila tin ih Pem dam tha lawk thei lo, dam lawk thei lo te hi ih diabetes ah chuan pem a dam chak lo em em an ti a, mahse engin diabetes in nei bawk si lo a, pem dam chak lo in nei nih chuan in vitamin D tlak chham vang te pawh a ni thei a, tin luhai hei luhai thut engati nge ka luhai thut le te kan tia a reh leh mai a, khatiang angah te pawh khan a lo ni ve thei a, mahse dehydration vang te pawh a ni thei a, taksa dang chak loh vang te pawh a ni thei a. Kha hemi hi a symptom hi dam natna danga awm vek tho ania mahsengin heng hi a lo awm ve thei tho a ni tih kha kan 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 lo neih chuanin in check a pawimawh a tin luhai ah pawh hian hei kan bengah hianin eng nge ni hei eng nge ni imbalance a awm an tih thin hi maw doctor thenkhat chuan helaiah hian imbalance a awm a chuvangin i luhai a nih hi i equilibrium imbalance a awm a nih hi te an ti a khatia ang te kha i vitamin D tlak cham vang te a ni a chuan heart problems te high blood pressure te pawh hi vitamin D tlak cham vang te pawn a awm thei a, taksa rihna eng nge ni ka weight ka loss thei lo ka weight ka loss thei lo kan tih kan buai kan buai te pawh hi ni thei a tin in in immunity ah hian tan hian a pawimawh em em a chuvang chuan tunlai ah phei chuanin hei covid vang hianin ih vitamin D an sawi nasat em hi vitamin D ei tel tur covid Vei tan chuan ten tih hi hei hi enge chhan kan tih chuan immunity a ti chak kan taksa a i natna hrik dotu kha a tih chak thih theih vang a ni. Chuan ngaih hei ka haihawt tih te thil theihnghilh te tih ang te pawh hi i vitamin D tlak chhan vang te pawh a ni thei a tin Upa lam ah te phei hi chuanin a tam lutuk a an tia, hei hi vitamin D tlakchham hi a tam em em a ni an tia. Mahse doctor te hianin vitamin D hi an ngai pawimawh ber hi a lo ni lo a, chuvang chuan mahni leh mahni kan in ngai pawi kan in hriat kan in doctor a, doctor te hnenah ka vitamin D level min check sak rawh kan tih hi a pawimawh a ni tin mut Sleep disorder an tia, chutah chuanin eng nge tia, mut theih loh tih ringawt a ni lo a, muhil in lo muhil ta chuan zing dar hnih velah in lo tho ta chuan muhil leh theih tawh reng reng lo, khami ang neih chuan ih vitamin D deficit neih loh tlem vang pawh a ni thei a ni an tia, chuan allergy tan pawh allergy te pawh a chhuak thei a vitamin D kan tlak cham chuan eng nge chhan kan tih chuan immunity chak ti chak tu a nih vang khan A lo inkungkaih vek a, chuvang chuanin vitamin D hi kan hre lar em em lo nain a pawimawh em em a, kan taksa function that theih nan hian pawimawh tak a ni tih kha kan hriat a pawimawhin ka hria a, tin vitamin D hi kan thil ei atang hianin kan hmu tam lo em em a, ei turah hian a tam vak lo a, Kan hmuhna awlsam ber pakhat chu ih nisa atang a ni a, nisa hian vitamin D a keng lo a mahse nisa in nisa kan dawn hian nisa khanin kan taksa ah khan vitamin D siam tur khanin hna a thawk thei zawk a ni a, vitamin D ih kan lo hriat sual thin a vitamin D dawng ang kan tia mahse nisa atang vitamin D kan dawng lo nisa hianin vitamin D siam kan taksa siam tur khan a tanpui a ni tih kha Chuanin hei sangha lampang hi salmon te, tuna te, mackerel te hi vitamin D tamna a ni a, tin ma ano pa te, artui eng te, artui a yolk a eng lai te hi tin beef liver te pawh hi vitamin D tamna a ni an ti a. Ka sawi rei tawh ang reng ka duh aiin khati kha ni mai se a dose chu ka sawi tawh lo mai ang a, doctor ih vitamin D tlachham a kan inngai anih chuanin doctor hnenah sawi ila doctor in en se chutah chuan damdawi ei dan tur min hrilh dawn a, chutiang bawk chuanin kan Christian nunah hianin ah mihring nunah nisa kan mamawh ang a vitamin D kan mamawh ang hian Pathian thlarau thianghlim kan mamawh em em a kan Christian nunah te chumi dawng thei tur chuan nitina Isua anga Pathian Pawla zingah te, Vartianah te tawngtaiin ih Pathian Pawlin a kal a tah chuanin amah leh amah kha energy in recharge thin a ni tih kan hria. Tiang chiah chuan keini pawh Pathian nena inpawlna kan neih theih nan leh Kristian nung tak kan nih theih nan Pathian Eng nge ni ko reng turin leh amah ringa amah ama thute chhiara tawngtaina te hmang tham turin ka insawm duh a ni e, ka lawm e.